Midoi zepin thlasang le ram huan mudu bik ti hi do tani bai lalmuan puya punte hetia athupui kan ti tong na chan chu ke hi ram huai le thlasang lam hlau em kania thil hlom lam chi ka chiar lai te hian chhuna po ka trim uain ka mul thi te ading ur reng thina chutiang khopa patling ve si doi chu kan irwal hian thlasang le ram huai hi kala mu ve lova zinde reng mai kania wangin mani chawa mun fian rial tak tak khodai fem tak taka ib le res house ang chia te adoya doin mani aria chang kanga hle ani voi khatma thlasang le ram huai ti vel hi kalatong lova chum khat gauhatia keima chawa hotel room karia karum chunga vai pahni ti ka hriat ba khat chu thil makawak hi kalatong lem lova chum khat chu akum tak kha ka chiang chi lova sangkha zakwa somko pali vel anita ome saiha circuit house ka thlenga Dr. C. Silvara Central Minister ni lain saiha ron tlodona wangin circuit house le IB ti tlak deuh chu alo thleng sa te pawh min hnawt chuak veka soil and water conservation rest house cheto tak mai fian rial deuh oma kain son ta ni room pathum VIP room pakhat le ordinary room pahni awma ordinary room pakhat zoka chuan kain ngata he rest house hi maintain to manglovania ashandu mel rewa ka hriata wangin torchlight thar le zu tam to kaleya zandar ko vela mu turin ka howa muzai reng rel talo chuan zu chu ka in tatluk mai me thatir tawra ho tur thli thod vu khun lai ni le ngala thli chu a thovu vuk mai tuidon te chu a chem thlari rum mai ni ka hlau tuk chu thlasang thom hriat emo mu nge emo in ringin ka thuwa tuidon vel hanri rum lai chuan ka hlau tuka omngai na ka hriat lo wangin torchlight tharnen chuan room atang chuan ka chuak ta ni sitting room te VIP room le room pakhat jok te chu lutin torchlight chuan ka en kual vak maya engma ka hmusi lo in hnung lam kong ka pui hongin pona ka chuaka in hnung lama chuan zol te lo oma zol mora chuan zol ron anin in ruak te hi lo om bok pon kiltin mai chu torchlight chuan kan chhun kuala zol mora in ruak chu kapan pheya tu vera tangin in chung te chu torchlight chuan ka zuk ena kong ka pui chu hendila hol kal ringot ania wangin ka honga achunga chun ka da ka in chung kiltin mai chu ka en kual ta veka engma ka mulawani roma ka lut phei lea kongka te ka kal le nuwa chuan ka hlau em awang chuan zuwa bok chuan ka chuan le ta ma se ka hlau em awang chuan arui chu a har khop maya sana ka ende warenga ka sana kanen hnung ber kha jingda ni vel ni in ka hreta zu ka in nem ta ke awang chuan ka lo mu hi la atuk jingdar saririk don hnai to ka hara kain phi vai soka thingpui dor lama in no por tum ka kala kamel hriat thade mai nitanga ka kalpua anina thleng turamin som photo nen kanin mutani thingpui dora kan cholu chuan khoya ngei thlen min tia kan soi chi chu ehe iwa huai ve atita mai ka beng chu katun ta sha maya inga tinge katia asoi thadu tomi asilo kazo nuwa chuan asang antia atile ringota ahma jana khan engma mulawin thoming ma ka shelowa insan chua katum ru em ngal ringot maya pusil varate kha zan khat chauriakin an hole ta circuit house a bok chuan karum ngai kha ka chan le wangin kan san chole ta ni midang po an lo thleng ve nual takna in hemizana hian ahma jana kariana wang khan ngai ka o thei mek lowa anu kum khat vela liam to nuin cheural khuami lungleya MZP hruai tu mi pakhat hnena ka soi chu le wangin khare sau chanchin khamin rilta heti hian a soi ta ni khare sau chokidar gorkha lipa kha thia a rana sada wangin anupui fanau te po anum ngam lowa department lamin longtlayan sona department point an maintain zui ta vak lowa mi khwal po an thlengai vak to lo tin a soi tamaya chokidar pa thla rana satlu tuka wanga achung te rausan kha kalowa lut velania kamur oi thayani
kan soitum tak chu kei midoi takpo hian mi na sang an ti hmuna hresa lovin karia ka doya wangin a hran ngei po ka ring engma ka hmu si lova chu wangin thlasang le ram huai hmu te hi midoi zep an doi wanga hmu nia soi thin hi adik love thlasang le ram huai te hi a hmu chi an oma an doi ze wang ani bik love ti mai zok hi athupui karon wa chan ani e ka thian pa te in lua sang thlasang le ram huai hi kala tong ve mi alova ka tuipui viau chung hian ka hlau em ang loi boka heti khopa hlau hi chuan tuipui lo mai om takania ka tuipui viau tlat mai hi amak angringani ke anga hlau ka thian then khat te hi chuan an tuipui ve lo khop maya angai thak po an ngai thangam tha thum lova ke ro hi chuan hlau chungin ka tuipui viau wani kan thian pa pakhat ma huma tuna chuna boral toa aizol veng hulum lai taka min hnuai lua kha thlasang chu an hmungai lo na chungin athom chu an hrengun khop mai ama khatlangwal an mani chawa in lu e tilovin kan thian te ho hi an ria khom lui thina ama chaw om kha anei kha zo kani achangin harulian pui mai tlengri hru a hru ani om tak ten hre thina achang le bel hongri te han hre thin bok a hlau lem lo wangin a soi ngai lem lo wa a thian dang riak ve ten an hriat ve zau thina wangin an soya kan hre ve ta chau zo kani anin a riak ve thin dang thom hre ve thin ho poin an hlau lem lo wa a thu phungin an soi mai lekani kan thian pathang kima tike in lua po kha asang thin boka ani po hian a hlau lo wangin kumthum chuang dai alua nupuya nei nuwa an nuin a hlau viau chung poin in son pui ta nge po ti chuang lova tike po hi ma huma ang tho anu pui nei ma chuan mania in lua e ti lovin mani chawria khat ve takania amana soi mai ni lovin thian dang te poin an soi tangin kan hriani hein sang po hi ama in la lova thom ringot nei thina nia chauka le sitting room in zom haneya chauka le sitting room lama anomin bedroom lama mishing kal thom an hre thina bedroom anomin sitting room lama thom nei le thina tike hian a hlau lo ema wangin hetianga thlasang thom ron nei thin hi chu puanin va khuila an ruangam hi mishing puana khuang mai hina lang thei ti thua hria khuatuma khamituma a thian pa aina riak tu ber nge ka hreta mai lova kha khan a phal lo wangin a khu ta lo mai chawani anu pui nei hnuin zan khat chu amumanga aroin lar ta thil hrila lo tuma heina kala omreng na chan hi chu ati man chawa amu hi la room na salutuka anu puin alo kai tho hlo maya a hril zo man talovani a ui zia hi tun thleng hian ala soi zau thina zan khatero chu amut thil lain kutwot in a kai thowa chu zet chu arab ve ta dewa anin son ta ni hein sang hi aina riak thian dang te soipo kan hrenwal mai hotel room chunga mi pahnih ti ka hria ani le thla le kum ka hreta lova Gauhatia hotel Prague Continental ka thlenga ka thian te pahnih ngai zola le ma puya MSU hruai tu ve an ni chu an ron riak ve a zan kan mut nuwa chuan ngai zola chuan engemaw hriat ngei tlatina in hria apa ai zola dam lowa thia an ron hrilna ni angai nge tlat mai sia mobile phone ma kha ni awangin hotel reception atanga trunk call book kan tuma an pick up thei to si lo ti chuan hotel reception a chuan chukin duty kan zu kai tho chopa ngai zola te hi kan thenom mai oman ni awangin kapuzon te in kan han phone kapuzon kan han kai thowa pukap thianga ngai zola pa thiem ni ka han tia hani chuan ka vakalange nakina miron phone le ro atia anu dewa chuan ka han phone le ta thilo chutiang thom om love an thim thuap mai kai tho chi pon ni lo atia ngai zola po chu a tho huai mai atu ka chuan ni pani chunai zola min ho santa amang bokin keima chawin hotel a chuan kom le ta ni chumi jana chuan kamu hil chu ka hara karum chunga chuan vai mei chia le mi pa thom dim taka ti ka hreta tlat maya light ko na ka sana ka ena dar som pakhat lem ni somli panga niya
kan ngai thlak chian po chuan an ti tui em nin ka hria vai tong ka thiam lo wangin engen soi phei zong ka hrelowa ka hlau khop maya ka zuin bang chu ka in tamai dar khat thleng vel ka mengin ka in hria zu ka in tamta ke ma wang chon ka lo mu hil ta ni atuk jing dali vela zun chuakim in kai thowa ti thom ka hre to lowa han hriat lengial ka tum point ka hre ta lowa ni atu ka in son ka dila ka in son ta dai ani he hotel hi Guwahati kan kalchanga All Assam Student Union howin minda thinna de berania he hotela kan thlennon le po hian he room in pe kan tum chuan ka du to ngai lowa hotela thokte hi mithar an lo ni to thin sia a chan ka soi ngai si lowa ama kan ti thei thin khop mai kon puida ya paliana mo kumsang kha zakwa samret pakhat July ni saria MST bus Shillong kal holam kon puida accident le ahnua bus accident na bulvela thil thleng mak tak le thomak tak an hria thin hi kan hrehlom ome tunami hi palianan mo ero hi chu tun hnai mai thleng ania bus accident ne na in kung kai na an em chu ka hrelowa July ni sompali sangni sompali khan pusang lo tale anu pui chu an lowa an fea an hot lai dewa khuwa chu ala eng ro tia an hoa thui vak lawan kal hnuwa chuan kong thlang mau hak mau reserve chuan sabasham ni om tak mak deuh main hreta an hoi rual thot maya mau kara chuan war deuh reu ruau palian zet mai hi an zuk muta mai khuwa thim lek to wangin alang chiang to vak lowa ama kan tingei mai pusang lo ta chuan fin fiang e du ta pasal tha ni ome hama hi anu nen chan mau kara chuan thom dim deuh nan lu thla thom dim deuh nan pan thla palian po chu alo che son hau lowa ambul nai se sota anjuk thlen chuan an ngai tha chi alo ma se pusang lo ta chuan eng tiang che lian le sange hria chian du thlata ambul nai le zuala wakala awar buang deuh thur hi lo ni ti chuan han te ta chu palian chu a tawna lei se china tanga ringot poin fit ni lai sang zuk niam mole hetiang pa hi an la mu ngai lo wangin ei ni le ni lo an hrelowa tun line pa le bekang ei sualan tama wangin khoilovin an kalsan tama yani ome haram huai kapur July ni thum sangni som pasari jana khan lungle tangin ka na thona mun lungsen panin ka baikin ka chuwa ka khuwa nuam lovin ruwa tam vak lovin atla deuh CRC ringa konga that vak lo wang le ruwa sur wanga konga nal deuh wangin katlan chak lowa kanin tanga ka chuwa khan tlaidar nga la ri chi lowa katlan chak lo wangin phai ruang kai ka thlen chuan daruk le chanve hapel to ni khuwa po athim chiang to hleya karil tram deuh wangin phai ruang kai a hian thingpui dora in no puarin ka chol khomong le dewa kei nei puan hnuwa chamuang changin phai ruang kai tang chuan lungsen lampan chuan kain khal chuak le ta ni heti lai hian zandar sari ari towa soita kang khan kong hi chhelleya mun then khata leimina wangin kong adiak hle boka chu wang chuan duangin atlan chak hle theilowani phai ruang kai le lungsen in kara kholian lem lo tak mai chum khum ka thlen me chuan dariat ari don hnai to chum khuma hian secret line ka chol leya mejel ka juk zo chuan ka tlan le ngal maya leimin wanga kong diak lai te chuan kong anala wangin ka bai ke chu a in pai pel le thina ma se tlulem lo chamuang changin ka tlan ve thei ta shamani chum khuma tanga kilometer ni vela om ruchi plantation ka thlen chuan mi pahni bike in phur hian min lo phara phai ruang kaya ho turan lo ni an bike petrol a zo wangin litar khat lek lei chhon min lo dila ka bike ka tang chuan litar khat turom vel chu kan siak chuaka leitir lovina pekin ka peya an lom ve hle in ka hriani poisa po min pe kan tum viau na angai lo ka ti ve tlata petrol an tlan kang ra ta wang chuan ka petrol pe kan thun hnuwa po chon an bike chu anung thei lok lowa an bike tinun hun chu ngakin kangai chang de wanga rewak lowa chuan an tinung thei ta lom thu min rilwam hnuwa chuan an tlan liam ta kei po chu ka tlan ve ta ngalani thui vak lo ka tlan hnuwa chuan kong thlang lama tang chon pa pakhat hiron chuak lol maya min lo phara
tlema katlan pel man deuh wangin a hmel chu ka hmu chiang vak lova korbal ung deuh tak le ke korbul uk thler deuh hrip hripa ha ke lawngin a awm bawk a katlan pela ka bike headlight in a chhun deuh zuai khan a hmel chu chiang vak lovin ka hmu a mit khor thuk deuh tak biangki deuh sampor deuh pheng ni tain ka hria a thima wang chuan ka hmu chiang thei lova ka tin hnuah chuan a rawn chuang ve maya ka hnunga rawn thut pa chuan sang thanga kania a ti maya chhang lem lo chuan ka tlan pui le ta ni kan tlan pa chuan enge tia engwanga ho tlai viau nge ni ti zo tuma sir lam hoi dewa bia kan tum chu rim ui thang de huam hian ka hnara aron lu ta kapum lam chu a phan ngal rai maya ka wak tuar lek lek ani ma se kami phurpa chuan nuam lawati ka hlo wangin ka in sum shama ngoi ranga koi thum vel ka tlan hnuah chuan ka bike chu a chak lo ta riau maya second gear ka tlan po chuan ka bike chu tlan hlei thei tlat lo mai kong chu chholu tu kani box si lo ti chuan first gear in ka potta chuti chung po chuan ka tlan thei ngora kami phurpa chu cher theng ani awangin bikin han tlan pui zo lo tur khop nin ka hre box si lo ka bike chu a engine lama chiang lo ani te ka ring rum mai ma se kalak thar ka hne po la tling lo hani box sia muang chang chuan first gear in ka tlan ta zela arimui thang huam la chu azual tel mai le ngala water point an ti kong chak kor tui khua lian vak lo omna ka tlan pel hnu deuh waiting set omna lai thlen ma deuh sia chuan ka accelerator cable chu a chat ta mok mai le ka bike chain po chu a sprocket rang chana phel ngal boka kong sira chuan dingin ka phone light mang chuan ka bike chu kan en kual vela a sprocket ha chu alo ner nung mai hlom pahnih phei chu abal ni main ka hria a chain la chu a fan na savia waniang chu adul hnuang mai bok accelerator cable chu thir zain engtin emo ka siama a chain po chu sprocket a bat lein ka pot mar waka tlan thei ram tuin bike chu ka tinung le ta ka boi chung zong hian kami phurpa chu ngoi rengin kong sira chuna lo ding ringot maya milo pui ve mi alo wang chuan ka ngai rel ru hle maya film khurde win accelerator a chat leang ti lauril ru deuh chuan ka tlan le ta first gear in buang changin ka tlan zela wa nei thak takin tlan thei ngor mai la accelerator le a chain chu a cheto lem lova lungsen thlen ma zin chuak turte an tong tran hun le PWD complex peng in car kongil deuh laia chuan kami phurpa chuan heta hian kalo chukang milo hruai dona atia bike ka siam la min pui lo wanga ka ngai deuh hlek awang chuan engtin ma chhang lem lovin ka dinga a chuk hnuah chuan ka tlan le ta ngal de ya ka tlan le chu ka bike chu pa ngai deuh na tlan le maya third le fourth te pon zolu tukin min phi le theita amma ka ti angreng hle ani ngai thalo na po ka nei chuang lova kami phur kha aram huai niang ti po ka ngai tuana alut lova tluang takin ka in lua chu ka thleng ve tamai ani atu ka chuan lungsen khuwa ka thopui te le thenom te ho chu sang thanga an hriat lo zo tin karon phur dan te chu ka hril hlom tuman sang thanga ti chu an lo hrengai ho lo maya ama kan ti hlong khop mai ram huai karon phurani an ring vek hloma midang pon ram huai hi an lo mu fo to a then phei chu bai ka an tlan lai alo pot thla kong thlanga a the thla thin hani ome pakhat phei chu bai ka tanga a pot thla nuwa a soi sa zui shrep nin an soi bok ka ngai tu le ta kami phurpa kha khatiang takarim chia le ka bai kin zo lova a chiat phana chan kha ram huai ni nge karing ta ni thom maksak he thil hi thlonglui kama kan rialai ka tonania karon share ve lenge thing zai tolin kan riak lu ta heti lai hian thom hi an trefo renga ram huai lo wa ti angreng tui thla mangang au thom ti neu te chu soitura omnok rengani ma se sumin dai lo na hana bok nen kan riak lui ta kha nia thlajik boruak chu anam chek to mas monitor tin kalut thlabe roi maya rinai tak chuan nuam angreng phian ani zu kan keng boka kan lim hle maya ni vel chu engma thom reng kan threlowa zan khatero chu
engemoni hian minmol tlat maya launa engemo takhi ka nei tlat maya ma se ka thian te chuan engma hre om pon lan chi lo wang chuan hre om poin kom tu ta bik lova zandar som vela po zu inin kan la hlim hle maya kan la ti ti tui khop mai zanarei tel tela kan rui tlang ta bok nen kan lo mu hil ta hlom thanglam lui tang chuan ring lutuk mai hian aron rum ta ka har chiang ngang maya na tak tuarang hian aron rum ko kok mai bok ka thian te po chu an ron har ve ta enge nia an ti hu hlom mai kan ngai thade uwang wang thina are tak de wang chuan engwaka ka thian te chuan an ngai lova an mu hi le ta ni ke ro chu ngate re pan soyang main kameng kar maya kamu hil ve don ta mo tia chuan kan buk bulvel chu aron ri deuh sung sung maya thom ring engang hnoya po mu hil ve mai thin kha kamu hil thei ta tlat lo maya buk bulvela chuan aron ri le thina ka ngai chu a thata lo khop mai nuam ti taka nar bor bor chu har to takani buk bul chi a chuan zoi tak sein fia tak mai hian ron rum le ta chuta zet zong ka hlau ta ka tol pheya ka thian pa ka bulamu chu kan soi nok noka aron hara thom chu i shevem kan tia aron rum le ta chu zet zong karap kherasin ka thian a po chuna sheve ta kanin kai tho ta veka kan hoi phok su hlum mai a thlang luka tui chu aron rile sung sung maya rizai hnoya kan tom ta thak mai ni thlan fimin bol chana bok bul vela chuna ru maruma me cheo nin ka she bok arum zan khuwa ta thak mai ni chin khat po ching lovin zan chu kan mang liama atu ka kan ho ta ni kan ramwa pui thin lalpua thil ton mak bai mas thanga aming ka han thumna chan chu ama lalpu hi mitong tlem takania adam lai poin a soidu wak thin lo wangani soi ngal mop mop maila wai khat chu kapa tenen phong pui tlang nei dewa khian an han ramwa ka ariana turte an siam fel nuwa chuan an sachana mun tur theuan pan ngala sachang zo bu ka an hanin to khom chu puwa chu aron ho ve ta lo maya reingial an nga nu zandar som pakhat le chan ve vel theng an nga nu poa alo la ho tak lwa chuan ngai thaza no chuan jing lama zon mai ril rukin an mutani an mutsan mai na chan chu zan lama hanin zon nan chuan tlak mai lo khoba kham sang le cheng che pui pui mun ani wanga nia ti chuan atu jing khoba rolin zong tur chuan tho chu an tum ta ni ma selal puat chu a chau mel hle maya aron ho ta hlol mai le buka chuan lu tin cho te hanei te te a zan ma sa thil ton chu kapa ten anzo ta ka chun heti hian a soita ni khatia sa changa ka thut reng lai khan thim thet thet una mel hai hun om vela hian pasang pui pui mai pathum ka thutna lampan hian an ron kala an sang hlum khop mai ka sa chana thingkung chu an chen tho hlomani ti chuan mihring ani don lo top hitin ka silai chu kawin ka hantuma ma se ka me per mai min ben thak saka chem ka phor leya chu po chu an beng per le dai maya torch light ka han ban leya min chu sak le ta ni tinga na tang ta hek lo le an palianin an kong la chu arek ngut mai le ngal min choi lopa min thlo pui ta ni berin ka ria mumang hi ang ka ti de bera ti chuan khoi mulaya min chol puya thil engemoni hian soya an tong ri chu ka hreveka ma se an soi chi kha ka hre chiang theilowa an ti zo chuan ka man ruate chu kabula an lo da aveka an kaldon an thu soi ka hria chhun chu he pa hi chu lulul e mai ti ngai na om lo wani hi ikal san mayangu an ti chau chu nia an kaliam hnuwa chuan kabul vel torchlight kan en chuan kham panga min lo da lo ni zan thila chuan kalchi nia ka hriat lo wangin wa thiana karan chuk ta chawani makati ve deuh hlek chu khatia min choi nia ka hriat lai khan kongpui zau le nuam ema kalang mai hian ka in hretlat maya hemi hnuwa po hian ama chawin herama hian hoi tam takariak le to ma se anon ti boile tangai lowa pahuai sen tak chu nin ka hriani makvele deuh mai chu hemi hmuna hian hoi khat chu kan varam wak ve to ni ram huai
ram huain an choi laya asa chana thingkunga chi achun kapa chuan ka thutna tur min siam saka asiam zo chuan chumi chhakluka chuan kan chola kan kal re hret chu kan bo ni deuh der mai sa po chang thelovin kongjong tareng rengin ni lengin kan wa ka jingdar soma tanga kongjong khan zandariat le chanvia kong kan po ve thei ta chau mai ni chu lalpua phapa ten po hian rama kan riak ho fo wa hetia rama kan ria ho lai te po hian kan riat ve lo thom eng mo hi an hre fo thin ani nga fuan luya kan thil ton bai sang te hau chum mi te angin thujiak mi kani lowa ka thil ton po ani angin karon soi top mai do na angai nom nana thubel le soiwar chiam kha ka ti mi ni ve lo wangin ngai thla kan wang vak lo ni point in mi hriat thiam na ka ngen ngal ni te se nga fuan lui hi kan kho ma lam lui pakhat ania lui lian takani lowa chakai an kai lian theile thunga kumtin mai hian sanga hian fuan nan takan ron mang thina an tam thei em le ngal hei wanga nga fuan lui ti hming puta po ni renga he thel ka ton na hi la rei lowa sang ni pakua kumlai hol vel ogas thla vel nin ka hria khati lai ka ton mai khala nia ka thei ngil thei to ngai lo tur thil ka tong don ti chu hreila ka kal du kher om lo ve chum kha chu kan nuin khoili puya veya hemi chuma khoili ve hi amak khopa atira chon hmur khat chau hi amonga ron oma pakhat chau na chu alana em san lo ma se atwa don haya chuna ur ve thina tin nisa do pui hian na ti zual thina thingtlang lo nei mi kan nia na la control sia thane mangai ve bok nen lo mai tur ka ti po chuna du bik lova anai chuak le ake kora in char thina na ti ve thin khop mai tuiluma de sakte te in ka po thak sak thina sora lo hun chuan ka sor sakta ni are hlen mai don mo ka ti lai na mal puya mur dangaron om le ta aning to chuan a let na eya amalami chu let maya ma se kar po vele main azak noi le athala te chuan mur dangaron om le ta hemi chumi hi chu adan na e point an le to lova tikhan so le mayang ka tia kan ngak ta ni chutiang reng chuan khoili pui chu thlathum chung te me mai chaw lovina veya ataksa khoya emo mur thar anran chu azela atopa chuan ka bedong chu ken entir pui ta to maya doctor ten vitamin alo chuwa chuta chin chu are ta wangani hetianga re tak nuwa thian thathum chung lai mai khoili veita chuan chakai ei chak thuwa soi thina keila kala tul ve sia kanu hian khoili ave re tak emawang khan na po min tho pui ta lo khania mani chau chuan na chu asot lo nen nupui ten an chak bernana na chu tin ni khatlek thathul chu kawi du ta big lova kan kho ma lam nga fuan lui chu ka pan taroi maya heta hian ani kadam chunga ka thei ngil ngai to lo tur thil ka ton tak ni jingkar ma taka ka thowa changpat kan huanami kalaya ka du khop ka lai zo nuwa kapu te huanami ruwa ka juksa ta karosa chu fitni te tanin ka sat kak lea changpa chu ka sa ka chuan ka da an chualo nan ka ton le thlabok chu chuan chakai chu ka chi adon ani kain pe fel me chuan jinglam dar som alori to tu thuan ka bara ka puat nuwa chuan meizia le kuwa te kan zule te ya ka puat tlak fel nuwa chamuang chang kain siama kain pe fel nuwa chuan nga fuan lui lampan chuan ka kalta ni kan nu chuan man chok tur te chuan min lo cha kongka tang chuan kaliam don thleng chuan min lo thlir dau maya keipo ka chuak kha taboka ka phurang reng khop mai mani nu puite chak ber mai man tura kal kani bok nen ka phur sur khop maya dar khat bor vela chuan nga fuan lui chu ka thlenga thu thandai te in meizial ka zulea chumi nuwa chuan ka thil ken chu luimong lampanin ka chia thata ka chia thazela ka zo me chuan tlailam dar thum vel hari to ome ka chafun chu kai le te ya kei puan nuwa chuan meizia le kuwa bok chu ka tran le ta ka chol wang nuwa chuan khorpain ka thil chia chu ka en chowa alama te reng nen karinai tak chuan lo chuak tha lung khok rok te chu ka phok zela chakai bo kan hoi khat me na chu ka man to
ka kal chho zel lai chuan ka hmalama chuan tuidai ri bur bur ri ka hria ka hoi chuak vata ka hma kalan om ve moni ka ti hmanani ka thil chiami te chu anlo la ve ma yang ti hlawin chakai po khor to lo chuan ka thil chia chu ka en chho ta ngau ngawa ka theyang to ka chak chuan ka kal ve zela ma se amak lutuk ka hma loka tuidai ri bur bur chu ka han mu thei reng reng lo wani chu a tuidai nu te po la phim lo wa chu chang chu ni lo wa ka thil chia chu alo bo mak mak zela tuemoni chuan ka chakai chia sa hi an la zel ti ka hre thiam tamai thinrim ru treu chung chuan ka tlan ti ti ta ma se koi ni lai ka tlan nuwa po chuan tu ma reng reng ka mulowa atui dai rik dan atang chuan chu ti waka in hlatur kan ni silowa makpo ka ti ang reng viau zo ka ni tlan du talem lo chuan ka kal chho zela nakina chuan ka pe na bul lungpuya chuan kor uk lui dalam to tet phung ha hi lo thua a chere em mai le ngal ka han pan na ya ka o kan thian khar khar boka ma se aron hoi chuak ilowa ka pan nai zela kan khomi ang lo ti na ka nei tul tul mai abul ka han thlenga ka tho huam huama tui in khol kholin thian pa engti jiange ka chakai che sai lo lak mai le ka han tia akun ngula engtin ma min chang lowa hoi poron hoi ek lowa ko kan thian le aron hoi chuang lo andara chuan na lo te in ka vakua ya ka koi her zo ta hau lo mai thiana ti pain na de zok chon kan koi le ta aron hoi ta mak takani aka chu achalom na tura chona oma achal chu akhabe om na tura chona oma makka tilutuk chuan e tin kain tlok tlok maya ka soi thiam dan bera chona mai chu alet ling zong in ain woni te uber mai chu ta le aron nui vor vor ta mai ading chuaka miron ban ro ro wa ka tol nung shet sheta milla nui sun sun zui ka thil mu chu atak ni ani siamo tin kamit kanwai thin adang lam pha lowa kamit sul sula ka thu nok ti le ka khomu athim ruai roi ti ka hriat nun hun berani ta ni ka harle me chong khuwa chu alo thim ruai to ka me en ka dap wata ka chakai man te ne na lo la om thak mai ka vel chu ka chhun kuala tu ma anum lowa harang takin ka pe na chuan ka tlan pheya kami mu pa kha kami thla lo langa ka hlau lu tuk chu man mo viau sin ka kal tha hlei thei lowa ka khor hlok hlok mai bok ka bop te hi sai hlak hlak the ni in ti pachang luin ka kal ve zela engma tong to lo chuan khuwa ka thlenga in ka thlen chuan kan nu chuan ka aip chu lo phor awata chakai mo chu lom kher mai chakai an kai vak nange ti nui ver ver chemilo ena o tin ka chang maya ka thil to nero soi kher ngai ka hriat lo wangin ka intifaya kan nu in chakai chu siam ngala chokai nuwa chuan kan mu ve ta ni kamu hil mai thailo chu ka in let sek maya ka thil ton mol chuan mi chu atimu thailo wani bere atopa topa chuan kamu hil ve ta ni ang chu ka bengbula thori ka kheta bang chuan ka har zok maya kamit kameng chi achu luya ka mu pa nge chuan nai fashion a hian milo ena ka ban chu ka vai ngal fu mai ka tre thot mai bok ma se tu ma reng reng vai fu ka nei lowa kan nu chuan enge ni timiron ban wata ka hoi kuala kha pa kha alo omle to reng reng lo eng tiklai nge bo man ka shelowa ka pangaron depa ikhua sikhi wan sang ve ti na chok na le tuyaron la min pe hnuwa chamiron kuwa patling po ka khor ve hlak hlak thei hialani kan nu min ko na chuan ka thla chu atimuang ta deu ti chuan a hnu le hemijana hian engma ton nei to lem lovin kanom ta ni kha thil mak tak kha eng tak chu ni yang mo